Edi somruk pahnih hun lai ni in romance pei ho chuan Celtic ho an ron run thuta mipui tam tak an suat lai chuan mipa naupang Milo an che changam lovin a lo thlir renga romance pei ho tu General Corvasan anu le pa a that lai chu hawamu chiang hle trap ringam si lo hian leya amu hle a sipai ho chuan an mi tha tak te ruang omna an da ve ta ni Milo chu kho en nuwa aron har chuaka an hoi chhonak chuan anu le pa le midang han tha tak te kha thingkunga an lo khai fara mi panopang muatan chuan rapthlak le hemi nu hian Milo chu amu hi le borbora zana ruwa surin athang har lea hanbel mai tur anei to boxi lo atu ka miswal hovin an ron muwa Milo chu adam chunga salni turin an shaltani kumsom pasari liam nu chuan Londinium khopui ron langin furlai ania ruwa sur deuh reng engpo ni se an game khel thin an thul pha lova mipui en nomatan sal ho chu an thi thak thlengin an in sual tir thinani Ani ho hi gladiator ni in Milo po han zinga alo tel ve renga in sual le siam shrei han chelek vel chu alo thiam phiana an khua hian champion ani nge Milo le saldang thahnem tak chu anei tupain Pompey kholam apan puya an rual hian governor Severus afanu Casia le achia hlo po han tel vea konga chuan Casia te chuan na hnuk tu sakorain hliam tlat mai leya amutuala Milo an kapui thayang min phel ro alo tivata an rem ti thak lo Casia ron chuakin Milo chu a chhuat tira sakorbula chuan han thudun ran Milo an sakor chuan a ngong ru a her ti a hre theya olsam taka siam remin an zin kong an zo chunzom le ta ni saltlangwal rilru tha em Milo chuan Casia thin lung a hne ngal em a thil danga ngei tua thei to lo an chuan na tang chuan hawa thlir le thina an kalzen nu chuan Pompey khopui an thleng ta an khua an thleng chia chu Casia chuk vatin khopui chu an fangkwal vela an ina anu le pan an lo muak reng to Milo ve thung chu saltan na hmuna hruain choi lai chuan an in sual boi ngal dera zana amumanga anu General Corvasan a tha lai kha muin amu hil tha thei reng lova phubalak nge yadu ni atuka anin beina hmun tur arena a gladiator ho chu kalkhomin training an neya Milo chu Pompey kho champion Atticus nen anin mercia zui Atticus chuan arena a hian in elna tak tak an nei huna champion chuan zalenna an nei thei don thu hril Atticus le Milo te chu an hanin bei china anin hne tok khop mai an thei top chuain midang ho chuan an lo au phur sau sawa chuta gladiator zingami pakhatin chemte in Milo vi aron tum Atticus san alo mua lo tlo thal topin Milo a him thei sham hemi nu hian Atticus san Milo nena gladiator chu in beina tak taka kan thi turani zaom takin atia Milo an lom thu alo hril ve bok Atticus chuan arena a champion ani ngei tur thu le Milo a hne chuan zalenna a hmungei don tia soya Milo an Roman ho thu soi chu oi lo tura tiin olsam takin salan chhuwa zalen ngai mai lo ti chiang takin a hril atuka Corvas le ami te an ron thlenga senator lo ni to in mipui te chuan han lo lom te chiam lova Casia ipa governor Severus le achung ten han lo muak ve bok zana party na hmuna gladiator ho chu an hruai ve a meiche ho chuan han du lo thlang velin Milo an Corvasan hmu chu asangal phata tha du viau ma se ti thei eng ma anei si lo Casia chu apa in aron hruaya
Corvus nen in hmelhriat tirin Corvus chuan thiam takin alo thlem vela Cassia duom zia hasoi war hle anni pahnih hi tunhmain anlo in hmelhriat toa Corvus hian tharum thaw mewin anupui ni turin alo thlem toa Cassia hian chu ngai theilovin alo zin chhuah phah hialani engang mi po ni se Corvus hi engatan ma tilova abula po omrei du lovin akal sanzui hemi hnulok hian lir aron hinga sakor tepon ngaina an shelo are hnu chuan asakor var enfia turin Cassia in Milo akau fata an hliam a enkol thiam zia soin an chuak dun ta ni Milo an Cassia sakor lauthong sham reng thiam taka ati re hnu chuan achunga an chuang vela Cassia in tun hi hun rem chang ani hi hetai reng chuan arena ilathivat don manmo takin tlan chuak ro atia ma se Milo an alo hnial ve tlat Corvusan achungte atha sakdan zong kha shil veka phubalak nge adu thu soibok Cassia in sal engtiklai puwa ven le thunbe renginia izalen lo chuan phuba ila theilawang atilea Milo chu lo ngoi rengin Cassia abana sakora chuan hachuang veta Milo chu atlan chuak phuta Cassia nen chuan khopui chua sanin ral khatatang chuan Pompey chu an thlir duna Milo po hian Cassia ril ruthat zia hria in akianga omreng turin adu toni Governor fanu salin atlan bo puiti an han hriat chuan sipai thahnem takin an ron zong hala reilo te a Milo te chu an muthuai Milo an thil tam tak angai tua ama wanga Cassia nunder thonga da du lovin khua akir pui le taringot mai Corvusan Milo chu tha ngal mai atuma ma se Cassia loin rol vatin kasakor hatal buai waka khochunga tanga tlan chuakin minman puiani saltlangwal hi thatlul su ikianga kaum reng toang atia Corvus ril rukhau takpo ti nema omin Milo nunna chu azwa saka ma se a shem ta thau mai atuka chuan gladiator ho inelna tak chu an tran don ta arena a mipui sang tam tak pung khomin Milo le Atticus te chu anin beidona Cassia po alo thuwang to chuti lai chuan Corvusan hanrua man to sa chu aron thlak thuta Milo le gladiator zinga achak zual pasari te chu team angin an tang ho don ani an vai chuan thingban lian taka an thlung bet veka siam shai han pengal an khua gladiator le salom zong deu tho an ko khoma roman sipai thuam tha pe in Milo le hathian te pasari chu an ma chhon don ani arena a chuan han tle phei huma Milo te chu lungpui chunga lon vatin amal malin an lo that ve zela bidang han ron lu belzel an tam hne ma wangin Milo te chuan an hne ngang lova athian te an thizel Atticus nen thei top choin champion an ni zia arena a chuan an lan tira Cassia in ril ruha le tang takin alo clear reng rei tak anin bei hnu chuan Milo le Atticus chia andam toa thingban lian tak chu Atticus san chek thluin roman salho chu adel hlum nual chu vele Milo sakor chunga chuanga tlanpa chuan hathat vezela Atticus san chunglama tangin alo puibok mipui Milo te thian dun chana lo avin atopa chuan han that fai vekani Milo an Corvus sipai te chin chiana mupui omna thing chu atitliak riapa Corvus a han kho zui agartin halo dang permana Corvus a thin rim chuan arena a sipai kaulutin tha atum leta anka mantrep tin Cassia bok aron in rol lea thutia ma ding ro izaumna iti chevek mayang arena champion chu anjalen turani itha chuan ramlal ber emperor beng a thlenganga shemna itok dona sin atia Corvusan athu soi hangai sak du lo kanupui turinia tikhan zalo takin mintrong khumsu atilet zek Cassia chuan kataksa hi nei mala
engtikama ka thinlung hi inei ngai lowang atile shama korwa sa thinrim chuan ami te hnena kasia chu ina khung bet turin a hruai tir tamak mai Milo tha dan tur angai tua chuak le a sipai ho chu amalte te in a bei tir zui chuti lai chuan lir na sa takin a ron hing le thuta an chaka tlang lian tak Mount Vesuvius chuan mai al le khucha tak aron ir chuak ta hum mai mipui mangang chu an treteng tunga arena haron la chim zui mipuin an chuasan hum lai chuan Milo chu romansi pai pakhat nen sal an tan tir na hmuna an tla thladuna Milo an sal ho chu get hon sakin sipai chu an that zui Milo a chua chole hnu chuan arena chu mu tla ka lo om to lova ruang tam tak nen a chene hle Atticus nen Mount Vesuvius kang ron in tran mek chu an thlir duna chuta mai chemang ang trap thom sia in an tlan phaya ka siai nu lungin alo del bet tlat mai adel tu chu alen em awangin Milo chuan a pot chuak theilawa ka sia nu chu theilawa ron tong chuakin afanu an khung be na mun kha a shil thei ram heti lai hian longchol na bula huwa chua santum Pompei mi pui tam tak an lo pung khoma korwa sale ami ten siam sei thoin an lo nor let ve bok tlang kang kha apuak dura mai al hlom tam tak ron phu chuakin khopuya chuan an tla hloma Pompei khopui akang hlua mipui an tlan chiat lain Milo an ka siam na lam halo pan ve thunga anun na voi ni lai chan chuak tu a mangai le du ber hi atlan san thei lovani avathen nu chuan kasia ni khoshelawa lo omin Milo a o han shiat chuan aron hara chuta hanom na building chu ala chim zui Milo te chu han la him shama mai al tlanga tanga ronin kap chuak khan long tam tak alo ti chemek bok tsunami ron thlengin tuifon sang tak chuan long chuak tur te chu khua aron thon kir le hloma Milo te him takin han ron chuak hlol Atticus nen anin hmua a thian pa chuan tuipui lama kal a him lo thu lo shilin chimlam tlang kong han zo mai angai don ani ma se ke chuan an him han don lo ti an hria sakoro la turin arena khanan kir le kasiain anu le pa ruang an mu chuan alung chem ema Milo an in thlanan hun pe in an thian dun chuan sakor an zon sana sakorwar an va mu hnu chuan thom sia in an han let le chu korwa sale a hote lowomin an ni po an sakor la turin an lo kir le a kasia an lo man tlat mai asakor tolai lira chuan thlung betin atlan chuak ngala Milo te thian dun le korwa saveng tu sipai te chu anin bei ngal riapa atopa akai zaveng tu berladamin Atticus san kakuta daro ium phaman lawang atia Milo chuan sakorwar khan korwas aum zui tani khochunga mai al surkara chuan awa phak trep to a kasia in an chuan na thing ther chu la chuakin an thlun na a phel theya korwa sa sakor khallai hawati boi ngal lung an chil pha korwa sa leng chuak lop Milo an kasia hawangai ven wata hliamna hatuar lo lawani chuti lai chuan korwa san ngun nam nen aron bei thuta Milo nen chuan anin vai tria heti lai hian Atticus le gat pakhat kha arena halo la in bei ve me ka atopa Atticus video pokin deu so takin atong khum zui Atticus a thinrim chuan avi nangun nam chu ael bung moka gat sipai shoka tak vitin an thidun tani Milo le korwas te in beina mai al hlom aron tlathuta anom na in chu chimin akhudeu rum kasia in alo nga korenga chuta korwas aron lang taruaw mai achung loka tangin Milo an aron bo thlutopa chu vele kasia in halo thlung bet wat Milo chuan athat du lawa
tlang kang chu enin phuba an lak sak don ti a hria kasia nen manmo takin anin khal chuak ngala mai al hlom chuan chak takin harun zui zel sakor chawlu tuk chuan han pahnin a zo ngang lova a the thla thuai mailo chuan kasia chu tlan wat turin atia ma se a phatsan theibik lo sakor chu atlantira kasia in kan hun to pa hian kan tlan chetura ni lo atia du tho taka info pin tlang kang chuan aron chil hlum dun ta ni